Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Tun tumah hian UPC North East India Puitling Sunday School zirlai chanchin tha Zohana ziak hrilh fiahna Reverend Lalmalsawma Sailo ziak zirlai bung 33na Isua grape hrui tak chu tih kan zir dawn a. Chanchin tha Zohana ziak bung 15 chang khat atanga chang sawm pakaw inkar Tun tumah hian kan zir dawn a ni. Tichuanin kan zirlai bung hmasa lam bung 32na Isua thlamuantu nih dan chungchang sawi chhunzawmna zel te pawh ti ila tun tum kan thu zir tura hi a sual lovin ka hria a. Kan zirlai sawihawnna pawh hianin heti hian a rawn ziak a, Isuan a hun a hmawr tawh tih a hria a, A zirtirte hnenah thu a chah chhunzawm zel a. Israel rama an eizawnna pawimawh tak pakhat grape hmangin tehkhin thu a sawi a. Grape hrui a awm a, a peng te, a rah te a awm a, chungte chuan a hruipui chu an zawm vek a ni. Chutiang bawk chuan keini Isua ringtute pawh, keini Isua ringtute pawh Lal Isua kan awm reng a ngai a ni. Inhmangaih tawn a tul thu te. Khawvelin Isua zuitute an huat hian, he mi an huat hma hian amah Isua hi an lo haw hmasa tawh thin, tiin a rawn ziak a. Kan sawi tak ang khan kan zirlai hmasa chhunzawm zelna Lal Isua hun tawp lam a nih chhoh mek avangin a zirtirte hnenah thuchah pawimawh tak tak a sawi tun tumah pawh kan zir chhunzawm leh dawn a. Vawiinniah hianin tum danga kan en lawk dan bak Pel deuhin ti mai ang. E, tlema a ki dang deuhin kan zirlaia fi awlsam zawkna tur atana bung 15 chang khat atanga chang pawh inkar hi hlawm ngaiin kan han then chhin a. Tichuanin e, a hlawm mal te te in e, han hrilh fiah han en lawk kan tum dawn a ni. A Bible thu hi kan chhiar hmasa phawt anga a hlawm khatna atana Bung 15 chang khat atanga chang ruk a Bible thu hi kan chhiar ange. Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka sawi, in hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah awm reng rawh u. Kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hruaia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keima a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Mi keimah a awm reng loh chuan peng anga paih chhuahin a awm a. A vuai thin. Tin, an fawm a, meiah an paih a, a kang thin, a rawn ti a. Helaia hlawm khatnaah hianin Lal Isua chu grape hrui tak a nih thu kan hmu a. Tichuanin, chu grape hruiah chuanin a peng hrang hrang te awm a, chung peng te chuan a grape hrui tak an zawm loh chuanin an vuai a, an thi mai thin. Tih te kan hmu a. Chuvang chuanin grape hrui Lal Isua kan awm reng a tul thu helaiah hianin chiang takin a lang a. Peng chu ka peng chu grape hruia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng loh chuan in rah thei lovang a ti a. Lal Isua kan awm reng a, Lal Isua Kan zawm tlat hi rah kan chhuahna tur a ni tih helai hianin min zirtir chiang hlein ka hria a, a thu hi thu har a ni lo va, helai hlawm khatna bung 15 chang khat atanga chang ruk hianin min zirtir a tum lian deuh chu. Lal Isua thupek zawmtu leh amah vuan rengtu a pawimawh zia kan hmu a. Lal Isua kan awm reng a, Lal Isua kan zawm tlat chuan rah kan chhuah dawn a ni tih laia kha helai hian min zirtirin ka hria a. A zirtir te a fuihna ah pawh grape hrui ka nia nangni a peng te in ni a. Chuvang chuanin keimah hi min zawm tlat ula keimah hian in awm reng dawn a ni. Chutiang a nih loh chuanin paih chhuahin in awm anga in vuai dawn a, in boral dawn a ni tiin Lal Isua hianin a zirtir te a fuih a, an tan thu chah a sawi a ni tiin helai thu hi han sawi fiah ta mai ila a tha awm e. Tikhanin hlawm khatna chin chu a zo a. Bung 15. Chang sarih atanga chang 11 hi hlawm hnihna, thu hlawm hnihna ang deuhin a kal a. A Bible thu hi an chhiar leh ta ila. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u. In tan tiin a awm zel ang. He mi avang hian pa chu chawimawiin a awm thin. Tam takin a rah. Tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi. Ka hmangaihin awm reng rawh u. Nangnin ka thu ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin ka pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi a nih hi, a ti a. Helaiah hianin grape hrui tak Lal Isua kan awm reng phawt chuan rah kan chhuah dawn a. Tih a rawn sawi chhunzawmnaah khanin grape hrui kan zawm reng a, kan zawm reng chuan lawmman kan hmuh tur thu a rawn tarlang ta a. Chu lawmmana chu in duh apiang dil ro in tan tiin a awm zel ang an rawn ti ta a ni. Lal Isua kan awm reng a, Lal Isua kan zawm phawt chuan kan tawngtaina te kan dilna te chhanin a awm dawn a ni tiin Lal Isua ngeiin a sawi a. Chumi ah chuanin pa pawh kha chawimawiin a lo awm dawn tihna a ni. Lal Isuai fapa nihna rawn kal a nih avangin pa thupek zawmin thu awih takin he khawvela a tih tur a mission a kha hlawhtling takin thu awihna in a rawn hlen chhuak a ni. Chuvang chuanin Thupek zawmna hi Lal Isua hianin a dah pawimawh em em mai a. Nangnin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin Pa thupek ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian a rawn ti a. Thupek zawmnaah hian Pathian hmangaihna a awm tih helaiah hian Lal Isua ngeiin a sawi a. Tichuan, Isua kan hmangaih a, A thupek kan zawm hianin ih Pathian lawmna, Pa lawmna kan siam dawn a, chu chu kan tawngtaina hlawhtlinna a ni dawn a ni tih min zirtirin ka hria a. Helaiah hian thu har han khel zui viau tur awmin a lang lo a. Hmangaih kan nih theihna tur leh Pathian lawmna, Lal Isua lawmna siamtu kan nih theihna tur atanah chuan thupek zawm a pawimawh a ni tih lai hi kan zir chhuah ni se a pawimawh viau mai. Hei Johana hianin Johana chanchin tha Johana ziakah hianin ih zirtirna pawimawh tak kan hmuh langsar deuh chu thuawihna a ni a. Lal Isua thupek zawm thuawihna hi Pathian kan hmangaihna a ni tiin bung dangah a lo sawi tawh bawk a. Chuvang chuanin Pathian thupek zawm, Pathian thu awih hi a pawimawh em em a ni tih laia kha kan sawi uar duh a. Hei Chanchin Tha Johane, Chanchin Tha Johane ziak bung 14, chang 15 te, bung 21 chang 15 te, bung 10 te, tin Johana lehkha thawnah te pawh thupek zawm hi Pathian hmangaihna a nih dan chiang takin kan hmu tawh a ni. Kan lo hmu hlawm a ni ti zawk teh ang. Tichuan kan zirlai hlawm thumna hi in en leh ila bung 12 chang bung 15 chang 12 atanga 15 hei hi ka thu pek a ni keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula. Mihringin a thian aia a nun a paih a liam a hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in ni ang. Bawih ka ti leh tawh lovang cheu. A pu thil tih bawiin a hre si lo. Thiante ka ti tawh zawk ang cheu. Pa hnena thil ka hriat zawng zawng in hnenah ka puang tawh si a, a rawn ti a. Kan zirlai buan a hrilh fih nei tha ka ti viau mai a. In hmangaih tawn a tul thu Isuan a hrilh nawn leh a, mihringin a thian a hmangaihna vawr tawp lo lanna chu a thian tana a nunna hlana a thihin a nih thu a sawi a. A mite chu bawi ni lovin a thupek apiang zawmtu a thiante an ni a, inpawh tak leh innel takin a kawm thin thu a hrilh a ni, a rawn ti a. Helaiah hianin ni e. Bung hmasa lamah bung 13 thu ate kan lo zir tawh ang khan Lal Isua'n thupek thar a pek chungchang a rawn sawi lang a. Lal Isua thupek thar a pek chu hmangaihna chungchang a ni a. Inhmangaih tawnna hi Lal Isua hian a zirtir teah pawh midang a zirtirnaah pawh a sawi uarin a dah pawimawh em em mai a. Mihringin hmangaihna Mihring inhmangaihna vawr tawp lo lanna chu thian tana nunna hlan a tul huna nunna a hlan hian a ni, tiin a rawn sawi a. Tichuanin, helaiah hian thu khuh deuh ang tak pawhin a ngaih theih turin te mai ang, nunna hlan chungchang a hun tawp tawh a hun tawp dawn te nih tawh avangin thian tak tak a nih leh nih loh fiahna tur thu a rawn sawi lawk ni te pawhin helai hi a ngaih theih a. A zirtir te chu Pawh tak leh nel taka a kawm thin, an bulah engkim mai pa hnena a thil hriat zawng zawng a puan thin avangin Bawih in ni lo va ni tiin a sawi a. Bawih chuanin a pu thil tih tur te, a pu ruahman lawkna te kha engmah hriat a nei lo va. Amaherawh chu nangni erawh chuan ka thil tih engkim mai, engkim mai hi in hnenah ka puang a, ka sawi a ni, chuvang chuan ka thiante in ni tiin Lal Isua hianin a zirtirte zingah a inpuang a. Inhmangaih tawnna a pawimawh zia helai thuhlawmah hian kan hmu leh a ni. Thuhlawm palina, Bung 15 chang 16 leh 17, Nangnin mi thlang lo keiman ka thlang zawk che u a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u. Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur che uin in inhmangaih theih nan heng thu hi ka pe che u a ni, a rawn ti a. Helai a hlawm lina ah hianin Lal Isua hianin a zirtir te hi anmahniin Lal Isua an rawn thlan ni lovin Lal Isua khan a zirtir a mi duh taka te kha a thlan khawm an nih thu an rawn sawi lang a. Tichuanin rah chhuak tur leh an rah pawh awm reng tura a ruat thu a hrilh a ni. Keimahni duhna tel tho mahse Isuan ama tana mi thlan Ama tana min thlanna hian Pathian khawngaihna ropui zia leh thuk zia tarlang chiang hle. Chutianga a thlante chu rah chhuak turin a ti ni, tiin kan zirlaibu hian a rawn hrilhfiah a, a pawimawh viau mai a. Va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat tih a rawn hrilhfiahna hi kan chhiar anga, rah awm reng tur tih hi Isua phatsan lo tur leh mite entawn tlak a awm reng tura fuihna a ni a, kan rah chu hmuh theihin a awm reng tur a ni. Tirhkoh Paula'n ringtu nun rah awm reng tura a sawi te chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te hi a ni, a rawn ti a. Rinawm taka Isua tana an awm chuan a hminga Pa hnena an dil apiang chu pek an ni zel dawn tih Isua'n a zirtir te a hrilh a. Heng thu a hrilh chhan hi khawvel a chhuahsan hnai tawh a. A awm loh hnua a zirtirte an lo inhmangaih tlan theih nan, sualin an karah hem a thlak theih hauh loh nan Isua'n thuchah hnuhnung hi thahnem ngai takin a sawi a ni, a rawn ti a. Kan zirlaibuin a hrilhfiahna hi a dikin a thu hi a mawi hle in ka hria a. In inhmangaih theih nan heng thu hi ka pe cheu a ni, tia Lal Isua'n an sawi tawngkam a te hi khatih hun laia lo ngaithlatu a zirtirte tanah chuanin nge thu lungkuai leh lunglen thlak lam a hawi hle dawnin ka hria. Amaherawh chu thil zawng zawng an la hmu fiah dawn si lo a, in inhmangaih theih nan tiin thahnem ngai deuhin thlahna thuchah pawimawh tak tak an sawi a ni. Tichuan a thu hlawm ngana A thu kharnaah hianin bung 15 chang 18 leh chang 19 a Bible thu kan chhiar leh ang a. Khawvelin a huat cheu chuan a huat hma cheu pawhin keimah mi hua tiin hria e. Nangni khawvela mi ni ula, khawvelin ama mi a hmangaih tur, khawvela mi in ni si lo. Khawvela mi ka thlan chhuah zawk cheu avang hian khawvelin a hua cheu a ni e, a rawn ti a. Helaiah hianin Lal Isuana zirtirte tana fuihna thuchah pawimawh tak mai kan hmu leh a. Isua zirtirna hi khawvel duhzawng, khawvel lawmzawng chu ni se, khawvel hian a haw lo tur a ni a. Amaherawh chu chutiang chu ni loin khawvel duhzawng laka ta a zirtirte pawh kha a thlan chhuah leh a koh chhuah te an nih avangin khawvel hian a haw dawn cheu a ni. Chuvang chuanin Khawvel hian a huat che u chuan chumi hawtu che u chuanin keimah hi min lo haw hmasa tawh sa a ni tiin Lal Isua hian a rawn sawi a ni. Chuvang chuan khawvel duh zawngin in awm dawn lo a, khawvel huat zawng in ni dawn a ni tiin Lal Isua hianin a zirtirte thahnem ngai deuhin huat an nih tur thu te mi lawm. Mi mi lawmhlawh an nih loh tur thu te chiang takin an sawi lang a. Ringtute tan chuan khawvel hi khuh kan khualzinna ram mai a ni reng a, van khua leh tui kan ni. Kristian hmasa te kha mahni ram ngeiah pawh mikhual angin an awm a, an ram chu mi ram angin an en a, ram dangte chu mahni ram angin an en bawk a ni tiin kan zirlai buin tawp a rawn khar a. Vawiinni kan zirlai hi a pawimawh hlawm em em mai a. Kan sawi tak ang khan hlawm ngaiin hlawm pawimawh deuh deuh maiin a rawn lang a, Lal Isua grape hrui tak tak a nih zia leh chu mi zawmpui chu mi zawm rengtu kan nih a pawimawh dan te, Lal Isua kan zawm lo a nih chuan nakinah chuan paih chhuahin kan awm ang a, mei a halin mei a an rawh thin a tih ang khanin rah kan chhuah loh piah lamah mei halin mei a rawh in kan la awm dawn a ni tih te leh Lal Isua hi Hmangaih, Lal Isua zirtirnaah hian inhmangaihna thupek thar, thuthlung thar huna ringtute hi thupek thar a pek, inhmangaih tawn tura min zirtir kan ni a, a zirtirte pawh inhmangaih rawh u tiin thahnem ngai deuhin a zirtir a ni. Chuvang chuanin ringtute kohhran hote hi inhmangaih tawn a, intilawm tawn tur kan ni tiin Lal Isua hianin min zirtir a, keipawh Pa lawmna thlentu ka ni a, Pa duhzawng tia thu awih taka a thupek te ka zawm ang hian nangni pawhin ka thupek te in zawm tur a ni. Chu thupek zawmnaah thu awihnaah chuan hmangaihna a awm a ni tiin min zirtir a. Tichuanin a thuhlawm dang lehah hianin Lal Isua hianin min thlang a ni, keimahni thlan ni lovin amah hi min hmangaih hmasat tu zawk a ni. Chuvang chuan hmangaih let ve hi kan bat a ni tih te pawh kan zir chhuakin ka hria a. An kan thukharna ah khan kan sawi tak angin Lal Isua zirtirna leh a thupek a te hi khawvel miten an lawm dawn lo, khawvel mite lawm hlawh kan ni dawn lo a ni. Chuvang chuan nge Lal Isua zuitu kan nih chuan hrehawm kan tawrh a ngai tih lai te pawh kha vawiinnia kan thu zir pawimawh tak te a ni. Leh a thu kan zir leh vawiinnia Kohhran hote thu zir tur atana Chanchin Tha Johana ziak bung sawmpanga Chang khat atanga chang sawmpakaw thu kan han chhiar chhuah leh kan han sawi tak zawng zawng te Lalpan kan za tanah mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan zir chhuah te kan chhiar ange. Pakhatna, Lal Isua ringtute chu Isua thu, Lal Isua ringtute chuan Isua thu kan zawm tur a ni. Pahnihna, Lal Isua zuitute chu mite entawn tlakin an nung tur a ni. Pathumna, Lal Isua ringtute hi Isua'n a thiante kan nih thu a sawi. Palina, Lalpa Isua zirtirte chu amah Isua thlante an ni. Pangana, Khawvel miten Isua zuitute an duh loh chhan chu Isua an huat vang a ni. Tha hlawm hle mai. Tichuan zawhna te hi zawhna pakhatna, ringtute hian rah kan chhuah theih nan enge kan tih tur niang a rawn ti a. Phek 230 pakhatnaah khan kan tih tur chu Isua awm reng a ni tiin min hrilh a ni. Zawhna pahnihna, mihringin a thian tana a hmangaihna a lantir theih sang ber kha eng nge tih a ni a, thian tana a nun nunna hlana a thihna kha a ni a, phek 230 pathumna a awm a. Tichuan zawhna pathumnaah hian Lal Isua'n bawi dinhmun engtin nge a sawi tih a ni a. A pu in a tih tur a ke pakawi a hrilh ngai lo. Phek 233 na. Zawhna palina, Isua'n a zirtir te kha engtia awm reng turin nge a ruat kha? tih chhanna ah chuan rah tur leh va rah tur leh an rah an rah awm reng turin a ruat a ni. Phek 234 ah kan hmu a. Zawhna pangana, Khawvelin Isua zirtirte an huat hma khan tunge an huat hmasak tawh kha? tih a ni a. Amah Isua an haw hmasa tawh tiin phek 236na thukharna khan kan hmu a ni. Le kan zirlaite kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.